tu na hian tlang pui kan thleng chho trepa hian hei tlang pui hmun nuam em me ti hian tlang zar phal tuai me ti hian chuan heta hian ma hian lutia mas borvela street photographer hania ti hian vinni chuan ni hoin kan kal kan chuaka ti hian tleizong par hi ni kum lama khanin apar kan ngaya apar ni kum mas vela khan ni apar top lampang to kan ngaya maro chu hei tunai kan mu tuna kan hmuang hian par tan chau ni tiana par hi nal em me ya lai tlang pui chho hi chu hei hian han tlan vel le enge mun hitin ati nom pha em ma ti hian clay roll te chung kuang ten thian zong ten leng tam thei on khop mai hei ti hian ta hian lute bai kan ya ta hian ka bai kan ya jigsaw right kan ti to ha ta nei ni pon la mol me ya ta hian motor tlan pa khop mai chuan khi lại tlang kan tlang hian chho do ni leizong par bi chen na kan nei lo kang ela ma zok hian kalanga leizong par bi chen do ni leizong hi eng tiang nge par hi om ti kan enanga par hi forest department hon thelo tura ngai la pakhat la ki thliak o hei hi leizong par chu ni par hi sendang dawa nal khop mai hei hi ro pui khop mai hei leizong par chu ni hei leizong par chu ni ya chuan ki nungam po zar phat duai mai ni hian lamol molanga sei theng berin lakan tumanga hian maro chu ni reflect da dik lo dawa nei hei hi leizong par ania khoi hian bom ve a thum deuh ngai don ni khoi hian bom boka khulai khu helipad sia helipad ania helicopter an hmong khuan tum ton chia la deuh to a phone thawak lo bok nen a blur deuh to ni helicopter hi lang te khop mai a khuan khulai khu helipad sia ha helipad ani tuna hian tlang pui suak chho trepa hei hi forest ho siam ani hei thingang chin an siama lan post mek ani hei ti hian ron leng thoveng lama lai mani sei tong han thalai ho hian lom em me ya thalai ho tan chuan sia thalai tan chuan thalai tluka len thoven na nuam hiam lo ni maro chu thalai teng an thiat tur chu hei enila ti hian bolho peya em mo le we me ni hi mani tam ve kania hi chung ma chuan chu man chuan eng te hi kal san toila kan ti tan nal to lo ni chung wan chuan eng an bol lo peng te hi pe me lovin mani be kai ma polthin ve lai mo ngek sik ve lai mo dai la honi la mani in ve la po pe me tur ni nal lo em ni te hi thalai te kan har tharangai to ni kan leilung te kan duat thiam ngai to ni pak kan thleng chia si ha pak chuan hei thian te lama lengan nian chuk thla to do na chuan hei tang scooty te dinga chuan ta hian bol lo pe nan siama hei bol lo pe nei poi mo khop mai si ha thalai te po hianin kan hat thara bol lo hangchi po hi henglai hi kan hlu thinga ya a khonei tu te hian kan hlut lo chuan midang khodang midang in min sak don lowa chungwang chuan kan vung fa yanga ya hei ti han bol lo mutu om zeu pon loin atamani chungwang chuan
a von thiang him na hi thalai te ti tur hani ti rela thaleng ka thia chân hay hàng lại mun hi eng đâu à của sa Rai Sua Zone Rai Sua Festival 2022 an man na khania ni som paruk December 2022 an man na khania la hian thalai tleirol te nu le pa na pang thlengin henglai hmun de kan chim an chima nuam em mai ni lai man na hmun festival man na hmun tian forest tian cement nen an tian pha dup maya henglai khi stage sang reng dawin stage sang reng dawin ti hian thir mangin an siama chuan banner ta na turang chi te siam bok a kala hmun hi hei an nuam ani hei a hian hlut thiam na thalai te hianin hei a point midang hian an hlut zawk a ringa ngal hop mai cái này về đi cho nuông mày hay chuyện ba con hay là chặt chặt mấy nuông mà đại nuông khóc mẹ tin lại đi phá hàng tiếng hôn hi một số máy song là tầm cả ring rồi wa song bang chuan thalai te kan hlutangai tak meu meu a kho chung a cheng te hianin mani thalai festival ni lovin 31 ni kan kal to a thalai tam em a hung tiếng chuan thalai wo helai hi kan hlut em mai a ama chu kan hlut dan hi ka soi du le chu thalai kan ni chuan ham kam nam chang te engam mo re thi thian ti chang te po manga ma ro chu thil han enjoy he tiang ang hun pui anga sin chuan enge like taxi in a buina siam lo zong in enge rui tum rui dan kha thiam tum to ta la thang ka ria helai hmun ate program ten manga milar selep te meng chu sia selep te pung khoma chung tian chuan zain min oya chung tian ka ra chuan atle malam lo kam nam a chen oi do pol nam thina khang te kha a huna chuan like taxi in amaro chu oversea lo in kang tiang khan mani cha sel tu mena thadon in ka ria an pheliang solai son forest so in te siam khom le a seng phia hi in te chun ia he tan bol lo pe na thang tam em a chuan hei henglai mun te hi forest on siam an nuam khop mai a hian khop yu na chi te pon se siam a chuan khu lai rot dal rot lo black top rot kan hu khu ti su pi rot ania heti han chuan so lai son jen school tour samek boka e bok puitlang bulania tiang chuan ku lai tuna kan lak na zone building eng in thenga ku lai ku Siha College ania chuan hi lam he lam hi helipad ania chuan khu lam khu field lang khu mesra lam ania khumi liama khuan district playground khom bokani cái zong hi anin men bum moi khop maya
ni kum lama te khan par to tura kan nga ya ma sa karon le leng chho tam takano ma ke te pokon lenga chon tiang chuan kan leng chhowa ma ro chu par hmu turom lo ni chung wa tak mai chuan chung wa tak chuan i apar hmu turom lo wang khan apar rem to lam thil to lama kan nga ya ma ro chu alo ni lova apar hi hei January 30 an ya par tan chau maya nal meni kumda an chun hun pui lai i 25 atanga 31 bor vel he vul hun lai takani thina salai te kan han lenga Facebook Instagram vela photo da turen tok thin meni hun pui lai ni bok nen kun tian chuan ma chu tung kum big chu hei par tlai dawa January chan hu kan kai chho do na par tan chau maya hei ka thla top lama hian an thian ten nei turam boka fu khop mai ai nei ngat leizong merit festival ai kan mang 26 nia kan mang le don ni chuan ku lai ku kan sin kan chon lama kan chon la te khan ya nal khop mai a Chunga come back home ni don ni hi si ma ni nan si ma lu tim gu jian chuan nal ve me mi si ha lo pui tu hat ani ve ni hey sui to han ti hian bol hin da ko ma bom rành xịn suộc suol om nghĩ nát hello mà hay bữaกันผมkan suộc suol om nghĩ nát hello rule tha dal zel kan niang in hian bol lo pe na mun da rành xịn bol lo bo ma pe du win hian an ma ni nên nan du si ha hian pe oi
ta to to mai nga han win ta na video kan sian thei chuan ya to per na na chalai ten hi ai ma si ha ko quiz si ha ko chung ni pui le hian ai ba ki le na tha nei lo ni he in vong fai la kan kal na me re nga ko la ya kon sila tiang bang ki te kon sila kon to ni kha ni la